kumtinin ramsa species singa sangadon mangzi ang ania aumzia chu nitinin species za somngadon an mangzi thinti na ani chu thilung chia thlak takpo ania nimasela ramsa then khat voina mutur omtolo ero ilong viau thung karing hei hi achan chu an hlaumin an chak ema chu baka an koltak zet bok voina hian la omse chuan an bul naya omte chu an noi chimit ngal vek ani mai tuna chuan ramsa hlom then khat an mangta ka wanga Mihringte ta na lom na thlen tu te kan ta lang vele don ani Gigantopithecus zong lian chi hi an hlaumin an chak ema sahuana tangin an tlan chu ani vai chuan damdoi manga umzui an ni ngai lo chu ai chuan silai mangin rang taka ka ngal an ni thina achan chu Mihringte tan an hlom thei em wang ani amaro chu tunlaya zong lian chi le Gigantopithecus ero tekin rual an ni lo Gigantopithecus hi zong khovela chengto zong zonga lian ber ani he species hi kumnoi khat vel liam ta khan an mangto ani heramsa hian bigfoot chu ran infiam pui theyang lekin alantir thei Gigantopithecus hi fit som vela sang ania kezi zali somko pariat chuanga rit ani bok an hun lai kha chuan mihring chak ber po ni se Gigantopithecus tan chuan achotui tak ani rengot mai ani China tropical forest a kummak ta duai ko chuang an lo cheng to bok an khan sang tak hi an ma ni ti hlom tu ani tho chungin an tlaran chak lutuk po hi ani tho bok an chen na huna hian an cho ei tur chu atlem chak lutuka aum zia chu tam kho chuak turin an du khop cho ei tur an muzo lo ani achan chu ramsalian tak an ni angin cho ei tur thanem tak an mamo ani chu wangin he ramsa mangtir tu bernita alang chu an len na hi ani len lutuk po hi alo thaber lutuk lem lo ani nge Chinese dragons te hi atak an lo ni rengem mithen khat chuan dragons te hi ma sang thon thuwa thil siam atak ni lo ti ten an soi thin nimasela kumsang hi som pasari khan fit som roga se rurel chu China rama mo ane hei hian mitam tak chu dragon helai hom chunga hian cheng aniang ti arin tir he ru hi jang zia ko khopui China marlama mo ane he ru hian jang ru sei tak aneya ban pani le luru lian tak anei bok mitam tak helai hmuna chengte chuan dragon nen anin an chia thuan soi kumtam tak chung khan helai hom chunga hian dragon a cheng thin ti chu thu thang tam tak alo om to thin ane khomi te chuan makti takin he dragon ru niom tak hi an en reng ane amai ro chu he ru hi ramsa ing species bernge ani riatani lo thillo mom deu chu he dragon adam to lo hi ane dragon te hi voina hian ladam ta se an kalna hmuna pianga chiatna an thlen rang rengot mai don ane Sarcas he ramsa mangto minga tanga mitam takin an rin dan chu dinosaur ane nimasela dinosaur ero ani hau lo thung chuai chuan mammal ma ni no note tui pe chi hi ane Sarcas hi middle Eocene epoch kunlaya cheng ania voina Mongolia tia kan riata hian an cheng thin ane scientist ten an soidanin Sarcas hian velociraptor cho yang zat vel hi ai ve theni anti a zia chu akolin engkim deu tho ai theiti na ane nimasela sa ero adu big ti kan riata thome voina hian ladam nita se Mihringte chu achodu ber kan nerungot mai don ane tunlaya ransa ai du tur te chu kele beram te hi ania Sarcas hi an kalian le chak tak awang hian riatan hloa an hariam tak le an khaberu chak tak mang hian itak sa kha chu ne so takin an thendar theyang ma se van nei thlak takin khovel in herdan hi alom hlea heram sa hlom tak hi voina chuan muturom to lo ane mega piranha te hi an hlom viawa isiani chuan ila mutlem dewani nge
piran ha te hi Mihringtan an hlawm ema reilo te chungin an ei zo vek thei che ani nimasela huliam to akhan piran ha aya hlawm zawk nung chadang tuya cheng thin an lo to mega piran ha te hi han mel khit ve te le mega piran ha te hi centimeter som sari tanga centimeter za som thum in kara sei an ni thin Miocene period hun top lam khan Argentina a mu chu an ne scientist te chuan mega piran ha chu aha mu chu an ne a hlawm tak zet mega piran ha taksa bung then khat phei chu vo in thleng hian thilmak alani reng achan chu fossil tam tak an mu chu te hi ain kop kim lo wang ane ma se thil kan khriat tur ero chu mega piran ha te hi an hlawm ani ti hi voina hian mu tur lawm ta se tuya cheng turin in ngai tu nun nge ka ring hilai ko brain tui chunga cheng nung cha te ingai tu chuan sark aya hlawm tur I hrelo maithei ani chuan sarka a thingzaina ve thung hi le tuna kan soyang chi hi hilai ko brain ka dan chu ani e hilai ko brain hi sark species mang to ania ma se he nung cha hi adang lamin a hlawm ema achan chu akan hnoi lama hian thingzaina anga bial wang hi ani he nung cha hi kummak ta duai zen hi somkua khovela hian an lo cheng to a nung cha mang hun pui thlenlaya dam kho chuak thei kha ania ma se kummak ta duai zen hi somli liam ta khan an lo mang ve ta ani he nung cha hi voina hian tuifin riata la cheng angin han ngai tu ta ila tuya chenemo longa chuan po ngam lo tur tam tak anom nge yang he akan hnuaya circular baso hi hazum le hriam tak manga siam ane ama shim po hi alian hlea fit som pathuma seite an ni thei taitano boa rule hlauhmi ni chuan he thil siam hi I hmu hnuwa ero rule pa ngai chu nep te ani zia I hre chuakang taitano boa hi rule pa ngai nen chuan khaikhin rule an ni lo taitano boa hi khovela rule cheng to zinga lian le hlawm ber ane taitano boa hian chowatan ole hi a 18 tlang puya achang phei chun voi khat se arngo ta po ai zo ngal thei ane kummak ta duai somruk liam ta khan tropics tuya hian an cheng thina an lian hlea fit somlia sei an ni tlang pui thin an ei tur pel dan chu an zial thina atak salian tak ri na mang tangkain an ei tur chu tho thei lovin an siam ta thin ane taitano boa hi atlang puin kezi sang khat za som thum pathum chuang an ni thin an ri zia hi kan hre thiamang chu he ramsa amang thei hi thil thatak ania nilo se chuan Mihringte na hmun tam tak hi asu samna sa hle don ane an vun hi acha ema wangin ti pil mai thei an nilowa an cherang bok ane Caprosaccas mitam takin Caprosaccas hi T-Rex le ole thapol ti in an soi thin he ramsa hi hun liam to a ramsa mang to le tuna ramsa kan hmu thei mekin a siam ane Caprosaccas hi ole nen ainang ma zoka ma se ke anei tel ane he ti shol thatak le ke sei tak hian en tir chu chak takin atlan thei ti na ane mishing tu ma he ramsa phak thei tur hi anom lo aming omzia dik tak hi chu bor krok ania achan chu ole taksa ang ane wang le sanghalang maya cherang ani wang ane nung chamang hun lai kummak ta duai somruk paruk liam ta khan an lo mang der to a nimasela Cretaceous era toplama khan an cheng man ane Cameroceras te hi ma sang thon thuwa thil siam emo ramsa hlawm tak ang hlea ma se hi nungcha khovela cheng ngei chu ani e he nungcha hi kraken nen ainang hlea atlang puin metar som panhia sei an ni thin Ordovician period kummak ta duai zali somsari liam ta khan khovela hian an lo khosato thin he thil siam hian thil dap na tur tentacles lian tak chu aneya hemi mang hian ai tur chu aman thin ane an ei tur chu an tentacles mang hian an zil thin bok mishing nen lo in ma chon ta se he tiang tho hi kan ma bak tur ane ma se van nei thak takin
he thil siam hi hun rei tak liam ta khan an mang to hlawa ni lo se chuan tuifin riat hi ahma aya hlauhawmin an siam to mai don ane megalodon tuna ve thung chuan ramsa an mang to wanga Mihringte an lom na tur kan ta lang vele don ane megalodon hi an mang to lo chungchang in hnial na tam tak awma megalodon hian sark then khat sark nei do ang te chu anote ang main alantir ane megalodon hi fit som nga sei ania aha pakhat ringut po hi alen dan na mai lo tak ane tuifin riata hian kummak ta duai sompali dai an cheng mana kummak ta duai ni le chan veliam ta khan an mang ane nimasela megalodons te hi mi then khat chuan an dam an la ringa achan chu khovela tuifin riat za a panga chau hi endik na an la neya omzia chu tuifin riat 95% a hian an la maithei ti na ane mitam takin megalodons ang deu an hmu thin thuan soya nimasela an thil hmu te hi nem nge na engma an la nei ri lo he thil siam hi alo la dam rangani chuan Mihringte chen na bul mawaw ka ma te mu tura lo hi thilom tak ane great white shark lian tak hi french fry pakhat ne so taka ye yang khan megalodon hian a ei thei ane chu wangin Mihringte olsam taka an ei thei tur zia chu han ngai tu chin ma te ole tuna chuan ingai dan hriat alo hun vele ta e ramsa mang to kan han tar lan tak te khan engram sa hlauhawm tak khange an mang ta ka wanga Mihringte ta na lomom deuh nia I hriat le comment lama ilo ziak ve don nia video hi like lo pe la ila subscribe lo ni chuan khongain subscribe button kha ilo met ve don nia tun tuma tan chuan khati zong kha ani ye